zana hela ya hian vok te pakhat savom minala a chu chu kan thum hana ka len lai takin ka tlemin ka len ka hot lai do hei tu fa te in an nia in lu ania tahin an vok hi hei khu la dam chiang lo do ni a se chu se na man lawa mi khu ta na pot hei mi chung ai na pot ning kan thia ta hen ta tang hen azula ni a chung ai na zuan chho pui ni ta hen hela hian na chho pui a ta hian na chho pui a kan chho lo kang ta hian na chho pui a ta hian ka vok rak kha ka tlan chuak veng hala eng ma po ka chu man lo man ro po ka chu man lo nghe man ro han chu ka ti hin siam ma sak chi po khani chuang lo wa ta hian a tlan chho pui ka chho tin amar chu a vokalen lo wang han a kal pui chak ang reng khup me ma se ke sarua ka tlan na chu tin ka han pha ka heng tra ren thoba a thak lo an ka pha a chho pui je la kan chho je lang a thak lo ka hin ka chu saka vok te chu ta hin a chho pui je la vok te chu ka chu saka amaro chu mi kha lau lo ve khop mai savom tan chun savom sumruk vel vor ni mi hing pakhat phan ru po king lo ka chu mi chu lau lo de ni mi lo ngur ve ta ni chu alo hok ta chu ta hin na chho pui ta hin na chho pui ta na chho pui je la hela ma na chho pui alo hok ta ti khan an lo hok kha helai tu ala hen nghe kanin chu sakani chu so lai tang son milong ur vetani chuan voka chu zote ten in lam pan hen alo tlam phia kat nok hian alo tlam phia in lam pan ta anei tu nu in alo au boka rangte lo te hangte lo te alo ko va tan ani tu nu se khop me pan tha sa vom nen chu ganin ma chon to ni chu ke ni kha chu ka chu tha kha chu mi lo zuan mai don sia ka chu tha ve helma ka chu tha ve chuan mi zuan mai don sia thil ti chi ning ka thela wa tlan che ngut chi khan ning ka hei khon hai te khon hai te kho chung ang la ni nghe han tlan chi kha thil mo ya po kan hei lo de wa ka wangam em po ni lo ka tlan chi chuan mi kha alo zuan donin kan nga ya a zuan po mi zuan nge yang tlan chi ni la ta hin chu tha ni la mi alo zuan nge yang chu ni tlan chi le ve ru ra tu ma savom ya kan va vok thau alak tuma kan va saki sumnga ne na ka khamia ka soi to kha video wa ka soi to kha tun main kan thei rol chun karate kan lo zir ve karate te freestyle te kan lo zir ve ami te kha ka chot tang kai khop me ti khan alo zung rur kha thei to bin khan zuanga a oma ka tlota a let bul lol ba chuan ke chu khain khain ring le ha le khan posi te posi lak lo thelo kung fu stephanie to chuan posi hi
tel khim phima posi te kan la te khan ken ring le ama khop mai ngam ta kha savom hin ti chuan savom hian mi lo mi hring hi alo ngam mi alo hi lo nia kan lo tlan chia thin te hian mi hi lo zuam ve hin ya ramsa hrim chu ni kan tlan chia te mi hi zuam mai hi lo nia ten kalowin khati hlau lo mel de wa tin tha eng de wa kanin huroi ve ve a tha eng a hei a chung lam hen la tha eng apik vak lo wa hei van te po langa tha eng nuaya ani boka full moon phe chu ni lawa eng full pup chu ni lawa ma se khatiang ram sadum lang te kha chu ani pon mi mu the ke pon ka mu the ya gan ngam taka tia posi ka lo la le kha chu he la ma khian khi ta khian ngu ka te chou ta de mai ngu ka te ta khi ta khian na chou ta ta he na chou de ta gan kan in chu sha ma ni zan chu khu vok po tu na chuan a zia le renga dam doi ten han the a thiang an han en kola a tha chu le tu ra kan nga ya a la lien lo wa savom liam hi savom hi man ruwa ai man thiam thila lo thiam thil nei ve hi a lo tang kai ka the pu dai lo po tu man su thina savom sum ru nei ben the amar chu thiam thil ani ya kung fu thiam a black belt ania chu da chon martial art ani ka the black belt an nia chu da chon thiam thil nei chon thiam thila kung fu manga style manga savom hi lo be hi lo thaber ti takin ka chiang to pani chui ka da thave kan ti dong e ka thon hla ka ti don nge ka tlom ka ti dong e ve ta der to mai chu ben savom hi enge thiam thila be hi alo thaber man ro te ne thiam nei mang lo nim pik zinga chem tum ne na be chi poi lo ne em lo an tia chem tum ai chuan thing tum te hi lo tha ya be nan chuan an tia nge kan nu pa te nan tia alo ni man ru ka keng lova in lama mi te pon ngati nge along i tlan ringot chem mi lo keng lo chem mi an tia min lo pengam chuang lo ni po chon man ru chu min lo pengam lo wa chem mi lo keng ro te ngai lo ve ti ka man ho to ne ngai lo kha ka ti sim lampo ni lewin ka man ho to zo ka wang han ngai lem lo ve an hanin beita ke pon thei top chuin ka tlan thak chuan ka helama ka tlan thak le chuan savom chuan mi lo zuan nge yang chu zong ni le nga la lo zuan nga mil ka che chemai don nung zong chuan nge nim pik ringa chuan hei nim kar vela chuan ka che thei lawang ti ha a chiang reng amar chu nge ati chi lo ve ka tia han tlan chiang ngo tai chung ka ti thei top chuin di khan ka zuanga ka tlo ta tha zong ni me chu ka zuanga ka tlo a per la leng an tiang tung ur deuh chuan a thal top me chu a lo tho le mi lo ti le tum chu posi ka lo la kung fu chu posi tel hrim posi ka lo la posi ti a khe thiam ve nge ni ti mai tu rian ngu du da hei tai na chou de tak taka a kal hla tawng a hlom lo ve ti kha kan soi duwa kha savom kher kha chu kal hla tawng in karing kho chunga
thil poi pang khoi hi chu angam to lo khu pang thi ka se do e kan thon hla ni ve mai chu amar chu thil tha em em ka khiat ni za ra e enge savom ta na poi pang em em in ka ti big lova voi khat lo me an thal top te ka chu e engma na em em in na big in ka ring lova hi a chho the ya e tahen akal la to tu rangai da a chho de ya e e pon e khatia e silai te la khatia chu kha tu man lo savom te chu ka eng tan ma kan ti lova sa po i chi kan ngai lova i tlak ngan ngai lo amar chu heta heta vok te la vok alak ta ka wang alak awang sok chun e zui lo thelo kan ni me ya e kan wangam em em lam ni vin phak to kin kan be anga ya e chuan thei to pin chu kan soi zo to kan ti ve khan ni me ya e enge a savom po kan tina love e ma se akal hla to tu akal hla tong to tu ranga yang kho chunga chun kha savom kher kha chu a che a lo che ngam to lo vi wang te kan soi ve ni ro se ne tun tum kan han du tok ring e